thir tu te in zawhna chi bai kabu ka cheu lo chan hi ma mizo ka ni a zanina hian da mizo mengin hei kabulami hi kan kawm dona kabulami hi tuemo ani a khovel hian mel tha pian zei pian nal hi a buai puya mel tha pian zei pian nal mi hleithling te hi kan hlim puya kan nui puya kan tei puya Chutiang chuan kan buai puya kan tra pui bawk thina Chutianga mel tha pian nal le pian zei hleithling bawk si chu kabula he na thu a ti chuan kabula thu hi kumsak ni le song pasari Miss Mizoram atana kan thlan ani a zanina ero chuan Miss Mizoram kan tilovanga Zoram Lanu tin kan ko dol ani ole masaberin Rody H Vanlalhriatpuii Rody tin an ko thin chen karinga Rody masaber kan zo du chechu USA lo thenga hei chapchar kut mangturin Central Mizo Society of America in som che a hilo kala hilo thleng the kan lo khop maya USA hi iron thenga iron lu limin iti teang engtin nge aram omdana hi mu dan pui iti nge thing iti rovio nge kalai zona kha khet kan sak deva nya TV ate kan lo mu dan chuanin hei in chong sang pui te ma ko thler boi tak te angkhan ta ma se karon thlen kha chong khatiang em kha chong ka mulawa amaro chu I kema hi mun re ngai nya chi shim kan ni wang hianin aram shim in le lo in duan dan ang te anwam chu ka ti khop mai amoi po ka ti ani khop mai Hollywood movie vela chuan nia pui thin box si ataro ani che ti chuan chapchar kut akhan khatiang khan nom takin kan hmanhmawh mizo thanem tak helai kan din hona chuan kan pun khawm tamber chum te poti theng chu Chutiang chuan kan pum khawma chapchar kut te kan han hmanhmawh enge ni nuami tiam khala khan khilama Mizoram lama chapchar kut in lo hlawm dan in lo hman dan nen I khai khinin helai kan chapchar kut mana kha enge I mu dan ni a nya helai mizo in kan tam to a ti zok teng kan tam ve to a mizo kan temang ai chuan kalpon thathem kopin ka sha a chuan in an hman dana po Mizoram lam ne na kan hman dan ne Chutiang wak a in hlawna soitur ka shelawa I program an duan dan shim mai kha a fel fai ka tia tin zai te po enge khilama mi puite han oya min han lam tir chin hlawm manlai hla kan ti ang chi kha ang sa thei te po kha zai thiam tak tak kha in lo kol ve cheu me a enge adang lam no wak kha lo anwam ka ti lutuk ani chu ani le mizo te I lo he dai lo thlena chapchar ku te I ron man a hetia state ten khatte hian fan nuwa mizo te omna ten khatte hian hu kol nuwa mizo tam tak te hian kom nuwa hian enge mizo te USA mizo te hi min ron mu dan ni min mu niam nge min mu sang nge min mu mizo nge min mu sap ta nge engtin nge khang lai vela ka riat kan han sak reu boka nya he kai ka ngai dana chuanin sabrama karon jin tang chunita mar chutla mizo lo om avang te poi nyang chu nge ke in ngai mi khwal vak lo mizo te trong man wara te nasa takin main la ti ka lo sha a khatiang kong zong shim a po khanin anwam ka ti khop me he Mizoram kha aval ha duai lo ani mo Zoram aram kan zowa Zoram avek iron zin angai ni mo ani chu alom hle mai ti chon thil lang dai kan peng le dewanga khi ta han let thui ta devila kum sa ni la som pasari Zoram Lanu tan kan thang che a ino pan lai tangin hetiang hi ni choi tum rengem ka helova khalai zona kha toy ten min thil thei chon KAWM leang no pan lai changa miss kaniang ti tumru bur kha chu kani chuang lawa amara chu pageant lampang hey Miss World kan ti te Miss Universe kan ti ang chi
TV kan mu thei tok ang che chu kan open lai tang chan mu nom ka ti chin kalau tu chil ve lu tuk chin chuanin hei chian ang te unau ang ten miss contest han nei ve lang chi te kha kan lo ti chho ve china chuan ti khan chen saronin honta ka chuanin kan lu chil ve ta khania ilo tui tumru na po enga mo chen chelo in phum lu tho tura nga yang ni chuan ni ti chuan Zoram Lanu Miss Mizoram ilo ni ta iron ni chota ini male ini nu he Mizoram Lanu ta na kan than che hian inun khami malam le khami nu lama khan enga mo ti zongin inuna hian hmang enga mo deuh dang lam deuh te thil thleng emo omem thil thleng chu soi tur ta manga mara chu karil ran lang so ka chuanin ka tel ma te ka chuan tu man min she lo ta ka thil ti po min bai pui lo ta ase Miss Mizoram sang ni song pasari ka ni china ha chuan ka thil ti eng po chia tha ka kal na mun te kha inge mi shat kha ani ze la wang khan mi thir mo ni ani lu to ka ti te jang ti chuan kan thian te atangin zawhna lo lu to oma chu chu kan zo tang chenga le ai chau pon min chang the tin chu ai thui deuh hlek pon min chan the chuan kan lom hle anga zawhna lo lu chu hei hian e pon lama kan thian te atangin bial pa te la ka ti to he ching ve reng an ti hi min zo ta ai min chan the chuan si do min chan the chuan lo mom hle an ti to han inge thil chen dan zir te pon yanga limrenga omte thei bik lawa hanin nyal be deu rak rak chang te po hi chu ombe tur chu ni kan ti te nge chan le wang tha tak te po khalo om theya le ai chang ka ti khang ka chang ni me ro se anti hanin ti pang chana chul hun te po om ve don ti da le mo ani che alam om le mai ti chuan a dot le chuan Instagram Insta account te kan lo clear thina zui tu nang ma ngai na tu followers inga hle maya tin thil pakhat hei ke ni chu mizo chong hum hal du pol le mizo thu le ha ti chang tlung du pol lama changin kan ni kan vmm thina chutiang konga chuan arukin kan lo fakru le thin che thalak le thu enga mo han the chu areng renga hian mizo chong tam thina mi then khat kan melar nei te tam tak ang lo takin ti te ang tu te mo mi mal ta kan han soi sel na ni lo sela chulai zona chon hemi mizo taka thui posa iziak thin hi nang mai na itilui ve reng thil nge ni nang ma fui tu che an omem tin engmoti taka fak tu che hi mundanga changin tong thinem tok thinem hei nya Instagram ga man tir hianin nge caption saptong hanti ve me hi lo ol sam em boka hanti ka ching ve thin thawni ke ma poi han ma se thokhat lai dewa tang khanin nge Instagram atian ramdang an celebrities te kan muta an mani tong nge an post hi basha thiam lo mai la hi an mani tong an ngai lu ti kha shata an ka ti ta cham Chutiang ang deuh khanin ke po ka ti chuanin mizo tong hi man ve nge hi a tha in karing ti kha ro khana omta chuan ka han ti chho chana le achang phe chuan tian nge saptong te ka han type ta ka type to hnu te ka thai re le mizo tong hang ka ti le chin chan chan anwa ve kha chu ka chhanna om lai han thili post ka tuma chan ka chhannu khanin chumi chum chuanin kot pakhat hinya saptong hang ka lo tai pani chuanin ka chhannu khanin mizo tong nge caption ni da hianin asial ka lo ti theilu tuka miron tita chuan mi kha adeng so ka chuanin ni nia tro ka tia chuan ti khan ka thak le nga ta chuan trong message in trong kam tak chuanin kala tong lu tuk lawa ase message ang hianin he enge mizo tong nge ya inge caption ida hi inge acha kan lo ti theilu tuka ti hi ka dong nual to
anh ấy chứ này giờ nên là po hay cái này hian hlawm bẹc te zinga mi aru kalau hlawm thin bẹc te zinga mi kan ni ti khamen lo het sak la anh ấy chuan khalai zo na khatle min kan zot thui deuh tan chenga i mizo te hian in kan nam tong mizo tong kan man ze la kan von nu na kan chom nu na hi enge atul na i kam ni khatalin min han thil them nha hiện lại India po man ni khan in pian pui trong za pian pui trong za in mang ti the ka lo sha in ti chakopin ka sha le thalai te karon mu thei china mizo tong an la tong thei nual de uveka mai na sa ti ka sha hi apoi mo khop me mizo kan ni na hi tong kan thiam lo chuan mizo po ni meila kan mizo ni na tak tak khawm lo ani namdang te chu andinan vai ho te po enge sap trong te an thiam lu tuk ta ma se vai trong khan da lal tat ta Chutiang bokin nam shang shang hi en kwal taila an ni deu veka ke ni mizo te chu then khat chu mizo ni si sap trong thiam zok tat te kan amani khang kha kan mizo ni na kha enge kan va she thiam patsia lo mi oi ke ti china trong dang chu kan thiam tur chu nia enge khovel kan nam chungin hun sha changa te kan kal daranga trong thiam tam chu apoi mo lu tuk amai ro chu kan trong nge kan thiam apoi mo ja hi kan sha thi angai ka sha ki ma chuan ani kan man war hi ngai ka ti lu tuk ani khop mai pathian zara pasal te lo nein fa te lo nei ta sela a fa te hi ang mi nge ni turin adu ang eng tianga en kol nge a be sei eng ang ni turin nge adu iti tiang ilai kha zawhna lo lu ta ka fa chu tiang chu ni se ti tur ang sa tu so tamin ka ringa ma se apoi mo ma sabera chuanin pathian tri mi pathian sha ta karon thang chho ni thei se chu mai ba ka ma ni nam ni na chang mizo ni na chang nge pathian ni tura lo din dan ang mizo nge pathian in mizo ni tura lo din ang ta ka mizo dik ta karon thang chho ni nge bok se ni ka ni chu ni ra se thamon thak le mai kan nola chuan vor ina Chutiang ru ngaihtuahna hi pu chu kan along angai sanam khop mai ti chuan hei tlemin han kai le ta divila fashion a hian clip pakhat tle a oma chu khovel puma fashion kan woi pui na a hian hemi lan no pandu na hrethiamin karinga tlema a ching deuh le lan thui dewa han lan no deuh du na le in bel na po han in bel tlem deuh ti tiang tiang du na hi alo lu du khop maya ti chuan chumi pia chia chuan enge ni chu ai sang le hata chuan lan it om du na ti tiang chu tiang te po chu alo lu thin ta chu lai zona tak chuan hei nang ni chu model lama he tiang hian in kal chhota mi hriat te po in lo a tin mi tam tak po kan thian te le kan hmel hriat te le kan milar te pon ni chho meka heng lai zona hian mizo te hian eng ang thleng hi nge moi to turnia kan kalpui ve atan thang ti lai zona kha han soi turi hriem thil enga mo ngai dan khalai zona khan ramri khomna chine mote inei em nia soi diklo thelo turangai taila mizo kan ni na lai zona hianin enge kan namina kanin cheidan chin thandan hi kan lo nei ve ta atlang pui thu in meichia moi nai taka puanan han bia an hanin chei hi mi pa po han moi hin ti deuh ber han ka sha mizo mi pa hian mizo kan ni miaw wangin enge ramdang ho chindan enge lan moi du zo ka banga ching tak tak te mani na nom kan ti ba mi dang kan va kher lo kan va hani ka chang thu shan nei ni ta amera chu mi te va in enge va mu mi te laka lan moi tum ngar na awanga khatia ang le lutuk ching lutuk ang chi te taksalang tam lutuk ang chi in thuam te kha chu a zom ber lawa mizo kan lan ni viau wangin kha chu mizo kan ni na ang pon pom thiamala har dewa a hun le mun chu omta fashion show anga te chuan antina thomno te model te nan lo display ta an lo kal pui ta khang kha chu a mun kha la zirve ta te ta amara chu khatiang ni lem lawa
nghe chỉ là cái suy ăn đâu khan mi te và mù lệ anh mù và in tị lần nâu bận tụm lúc tục na ta na chim lúc tục ăn te khát ăn sexy lúc tục te yên đi tiếng mi dâu chia lâu à Christian lâu Christian lâu bốc chú vagin he chú mấy chia cái zoom na cái in hum na tam po hianin chín tấm lúc tục lâu hi chú cha chú cái là đi thấu anh ấy chứ along ôm anh ấy cho USA Mizo te bên ron mù à hay anh mà chân suy một ta cái nên chơi đàn hi anh ấy i mù đàn sang cái tiếng ấy niệm cái tiếng ấy bám ngay vía bên mù ôm to coping cái gì hiện lại chú thiếu trà po tâm lệ Mizo hi cần gì pakhat về chú Mizoram mga po ni sela thil tha hlawm si du hi kan ni a tu pon kan du ve kan ga ma se Mizo hian Mizo kan ni na se le zon mi o ka ta Chutiang da hlo heng lai Mizo om tam tak ti po hi thil tha hlawm si om na she the hi kan ni deu ve ka hi a thala tu ma se mo enge man to lo lo om tok chabok si in chena khang kha uncle pu war bel chong ka sha sang lúc tục lâu tiệm lúc tục lâu tawk xe đấy mo đi khai lại khát thêm hơn sợi thủy lệ đều tay là Mizoram à itibek tiang anh nghe này cái nên thuồng đàn cái Mizo te cái nên thuồng đàn cái nên chế này lấy lúc tục kinh khí em cái khai lại te tắm tập hay mi anh nghe cái tiếng mà ni thọ chùa phu lo và in chế na thì hi kan ur talu tukem khang lai vela Mizoram chung bi ka chỉ lai te chu nge I thlir dan ti phunga an searchin pakhata chuanin ma ni tho chwa mil ma chung ko tho chwa mil in chei tu ni tai la chuan enge tu na a in chei dan ang so anei phalawang a ti ang hi chu om vele zeu china chu mi am se chu thalai no pui son in chei hi kan war ve de wem o chu ka ti Mizoram bi ka thalai te son tan chu thalai te enge na thok tia soi tur ni si lo mo in chena aron chhuak thara piang asanga piang ron nei thei ve zel tiang chi ha kan tam lu tuka tin ron thang thar te a po son in chi thalo deu in tu om ve bok chu enge kholai len chwa te khoi I lawa chan hawa kal chwa pon chu tiang kher in chei chuanin enge ka config ti ru hi an pu mani o ka ta khatiang tel lawa config lo rewa in sha hi kan tam ta deuh leka hemi ni wang hianin ma ni enge kan vale phak me lo tu kan poisa kan vale phak me lo tu leiba han lei mai ngam te khatiang ngam te po kan nom ta tin thil o luat na wang khanin enge ma ni zo om na hlau khopa ramri han pen se po kha anom ve no ka hi chu Mizoram thalai kan tlem ang ai hianin enge in che na hi chu kan du na ma em o chu ka ti ve de tin ba ka tunlai a enge media te lo chakta khobe hun shanga thalai te kha kan hu po kan nim hu po vek theta ni khata khanin khobe hun shanga an ma ni rwal pui ronin chei moi de nom khan ti ve kher tura lo ngai kha kan lo om chinta kha kan ngai tura ni lo ke ni chu kan ram he ta kan lo om ta khatya ang ti ve thei tur kha chan na sa ka kan tho te kha la ngai kan zir te mo kan zir te kha la ngai zona pakhat kan zo le du che su USA lo thlenga hi mun then khat mun tam tak iti teang fang kol to mi tam tak I muini kawm to hetia mun te fan nuwa mi te kom nuwa kan nun phung le kanom dan te iron mu chian nu hian helai kanom dan le thil ni phung kan nun phung hrim atang hian Mizoram Mizo te na kan ti ve ata na I o deu thil pani khat min thil thei chuan hlawm om hleng nya atam thenga ase point ni khatlekin han soi tumila hoi homna Mizo chu kan hlawm ngai chu kan in ti thawa mera chu hoi hom ni kan tla chamta dewe mo hi ka ta hengla khoi I lo po han kalila enge kan min enda na kan ni na ang khan min treat ve lo ta Mizoram nga chanin Mizo te kan ri ru hi aswal shin hi ka ta chang hi chuan tuna antinan dora
มีเราลูตาเซปอยสนิฟักเราเมแล้วกันเราง่ายจะกันเราเบ็ดชาลาวะอย่างที่ข้าวตามาเสหงาจอนินคอยมุ่งหน้าปอวลูติลามินเราเวลคัมเฟตตาอีเงี้ยเกย์กันนี่ที่เรื่องคำบินเนตีร์เทเวกกันตัวกันแต่ใครที่เมียงว่าแต่ข้านิตาอีเงี้ยอินเทอร์ชันนะคะเราอีแห่งเฮียอัชากติยาจงอาจารย์หอยหอมนะคะแต่เทนิบกตาเสละตินแห่งในมิโซเตกับหัวจีน่ะนานทกนั่นเสเมเมียนั่นย้ำเละสร้างค่ะอันสวยเสียจวงเราอันทกบเมียอันทกหุ่นอ่ะขนาดทกเมียแต่เฮียมิโซรามาทันติเวทีแล้วอดเท่ากับเราไงตัวมิโซรามาจวนินดูน่ะมีโลกาลตาเซอันนั้นทว่าอันที่นั้นมิสทรีที่อันนี้จวนมิสทรีจุคุตะด่านยันอังคาวตาดินร้านนั้นทกอันนี้จวนนินเงี้ยเล็กขยำสร้างพวกเราเฮตะที่อังคารให้กันเลิกเขียนช่างสูงไหมตาที่อังคารอัจฉริยะว่าเงี้ยนาฮิเองนาป่วยฮิชัดตะกันถอดจวนนินอัจฉริยะจู่บางทีนั่นยามล้อเราว่าสร้างล้อเราว่าชัดตะกันถอดจวนนินนัดชาคานิเวกเมียที่ฮิชัดทะเลละอันนี้จะชัดเลยไหมทุดังได้เอ็งร้องไงยังไงนัดเบอร์ร้องไงนัดเบอร์ที่ฮันสวยไม่ตัวที่ก็เชลเอาชินะมาเสฮักเกี่ยมาแต่กิจวัตรนึงก็ฮักขาตามาเสเซนร้องฮิสมอยสุกติเซนลาร์ไงเซนดุกไงเซนดังไงเซนเวทอกเซนดุกจะอันนี้เราเวลจนให้ตัวน่ะให้มีโซฟาร้องอังจีเดอร้องได้ลำปังฮีแต่ยังนี่ก็ไม่ละชินปอลดังไงริงปอลริงริงดังโซ่กันนี่อันนี้สิที่ชวนรัมข้อเวลรัมเอ็งจัดไงฝันต่อเทนต่อที่เตียงค่อยมุ่งแต่ไงเทนต่อเป็นเรื่องเทียมรัมฝันจะจงชวนในไทยแลนด์ก็เกิดเวทต่อชวนยุโรปฮังการีก็เกิดต่อชวนตัวนั้นให้ US ก็รันกันเลยก็รัมเมียนมาร์ก็ตัวโอ้อันนี้สิเมียนมาร์ส่วนไงอีที่ทหารเนี่ยก็จินอันนี้มั่วจะฟาดแต่ขบุยน้องไม่เทียมติลุตกน้องก็ติลุตกอันนี้สิที่ชวนรัมหันฟันซักเดี๋ยวน่ะหันกัลซักนะหุ่นอินในทีนึงตัวมาจากไอ้เราในทินUSA ตีละว่าจวนก็กัลจากชินนะ US ก็ลงกัลต่อตา US ตีละว่าจวนใน South Africa ก็กัลจากอันนี้ชวนกันสอนน่ะตบลำตัวเราในตาเสียละอบีกิน USA Mizo จริงอ่ะพออบีตะกินชลายเตเนี่ยนะชลายเตตานะฝุ่ยนะหันสวยดูเมอทุหันทริลดูเมอหันสาดูเมอสวยดูริมเมออินเนจวนตัวเฟลเด็กนักกินมันสวยสักละกันล้อมเลยชลายเตอันเฟลลมเมียก็ต้องเชื่อจินะมาเราจูpakhat เล็กก็สวยดูจูกันสวยตัวอังคานินมานินน้ำมันเจียนที่ปุยมัวUS มาเซมัวUS citizen พอเราในพอนี่สิละมิโซนี่นะคะอาบดอนจวงแล้วว่าจูวากินซับอังไม่อยากขอสักมิโซตรงเทงิละมิโซวินามิโซน้ำมินากันเงี้ยจีนชันอังเตเทงิค่ะเราเมียเทหินเราตูรินเฮลัยอันเราเซลโดนนี่ปุ่นอันฟาเตเลเซลตานะมิโซฮิเงี้ยนี่ที่เงี้ยชิฟยาเทคบจิตชงเทตัวก็ปัจจัยตูรินมานี่นำขจังง่อยตูรินกระจาดูจงแต่ขลุ่มวาร์เดียวเสละอันนี้จะเที่ยวตัวเต็นจะซื้อวิกตะกินชลายเต็นช่างเท่าเต็นนะกันเทรนเร่งอ่ะพอยหมดตั้งเสร็จนี่แต่Mizo-inมีรองก็มาที่ยังอินคอมในหุ่นชัดทักเมกันในที่ฮีก็ล้อมคบเมียตินUS กรณการเชนเทนตัวรามินรันจัดตัวที่ไม่ละ Central MSA เตอันสุงก็ล้อมบกะตินรวมมันนะช่างกันเนี่ยมิชิงเตจวนินแพลนเตปกันเสียมาดูทุเตปกันสามชีนะเฮงอัลโหลตินมินเปเซลตัวประธานสุงก็ล้อมบกันนี่เอาเลยที่ตัวเตกติกานจันนี่นะคุมสามนี่แหละสมปัสสริอาโซรัมลานูอัตานักันทันรดี
kan kom chu ti khan kan du tok rianga ti chuan inkawm na hun thatak kan nei a thu thatak tak min thrila kan be sei phak bakin ngaihtuahna te pawh lo puitling in hnami ve zia te pawh kan thria a kan lawm tak zet ani zanin kan inkawm na te hi thlir tu ten in hlawk pui nge kan be sei